Josua, Thuhmahruai, Mosia aiawhtu Josua hova Israel-te Kanaan an luh thu he lehkhabu-ah hian a chuang. Jordan lui len lai taka an kal kai thu te, Jeriko khaw kulh an hual a, a chim tak thu te, Ai khua an lak thu te leh Pathianin a mite hnena thu a thlun thar leh thu te he lehkhabu a thu langsar zual te chu a ni. Chang lar ber chu bung 24, chang 15, kei leh ka chhungte hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni tih hi a ni. Josua bung khatna Tin, heti hi a ni a. Lalpa chhiahhlawh Mosia thih hnu chuan Mosia rawngbawltu Nuna fapa Josua hnenah Lalpan, Ka chhiahhlawh Mosia chu a thi ta a, chutichuan tho la, nang leh heng mipui ho zawng zawng nen hian Jordan lui hi kan ula, anmahni Israel thlahte ka pek ramah chuan kal rawh u. Mosia hnena ka sawi tawh ang khan in ke phah a in rah apiang chu ka pe vek a che u. Thlaler atang leh he Lebanon tlang atanga lui lianpui Euphrates lui thlenga Hit ho ram zawng zawng, ni tlakna lam tui finriat zau tak thlengin in ramri a ni ang. I dam chhung zawng tumah reng rengin an chelh lovang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thlawn lovang chia, kal pawh ka kalsan tawp lovang che. Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlahtute chhechhama pek ka lo tiam tak ram kha heng ho hi i luahtir dawn si a. Ka chhiahhlawh Mosia'n dan zawng zawng zawm tura thu a pek che kha zawm tlat turin tak leh huai takin awm phawt mai rawh. I kalna apianga i lo hmui ngil zel theihna turin i ding lamah emaw, i vei lamah emaw pensan hauh suh ang che. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se. Chumi thuziak zawng zawng chu i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan, i kawngte chu i lo titluang zel ang a, I lo hmui ngil zel dawn nia. Thu ka pe che ni lawm ni. Chak tak leh huai takin awm rawh, hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm, tiin a sawi a. Josua'n midangte thu a pe. Chutichuan, Josua'n mipui hotute hnenah chuan, Riahhmun va fang ulangin, Mipuite hnenah ei turte buatsaih rawh u khai. Ni thum chhungin Lalpa in Pathianin ram luah tur a pek cheu hi luah turin Jordan lui hi in kan dawn a ni e, tiin thu pe ang che u, tiin thu a pe a. Tin, Reuben hote, Gad hote leh Manasseh hnam zat ve te hnenah chuan Josua'n, Lalpa in Pathianin Chawlhna a pe cheu a, he ram hi a la pe dawn cheu tia Lalpa chhiahhlawh Mosia'n thu a pek cheu hi hre reng ang che u. In nupui te, in fanau te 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 leh in ranrual te hi chu Jordan lui rala Mosia'n ram a lo pekah cheu chuan an awm ang a, nangni mi chak huaisen ho zawng erawh chu in ral thuamin in lo kai hmasa ang a. In unaute in lo tanpui ang a, Lalpan in unaute chu nangmahni ang bawka chawlhna a pek a, Lalpa in Pathianin ram a pek chu anni pawhin an luah ve hma loh chuan. Tichuan, Lalpa chhiahhlawh Mosia'n Jordan lui ral ni chhuahna lam ram inpuala a lo pek che u lamah chuan in let leh ang a, In la luah dawn nia, tiin a sawi a. Tin, anni chuan, Tih tura i thum in pek zawng zawng chu kan ti zel ang e. Tin, i mitirhna apiangah pawh kan kal zel ang. Kawng engkima Mosia thu kan zawm zel thin ang khan, i thu pawh kan zawm zel ang e. Lalpa i Pathian chu Mosia hnena a awm thin ang khan i hnenah hian awm ve phawt mai rawh se. Tu pawh i thupek chunga hela thu i pek apiang zawm duh lo chu tihhlum tur an ni ang. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh, tiin Josua chu an chhang a. Bung hnihna. Tin, Nuna fapa Josua chuan a ram leh Jeriko khua te chu va en vel teh u, tiin mi pahnih Sitim hmun atangin a ruk tein enthlatu atan a tir a. Tin, an va kal a, nawhchi zuar pakhat a hming Rahabi inah an va lut a, chutah chuan an thleng ta a. Tin, miin, Ngai teh, zan inah hian ram enthli thlai turin Israel-a thlahte an lo kal e, tiin Jeriko khawlal chu an hrilh a. Tin, Jeriko khawlal chuan, I ina lo thleng mikhualte kha han hruai rawh. Ram pumpui enthli thlai tura lo kal an ni e, tia hrilh turin Rahabi hnenah mi a tir a. Tichuan, hmeichhia chuan mi pahnihte chu a hruai a, a thuk ru a. Tin, an hnenah, Ni, mite chu ka hnenah chuan an lo kal ngei mai a, nimahsela, Khawi atanga lo kal nge an nih zawng ka hre lo. Tin, heti hi a ni a, khawthim, kulh kawng ka khar hun dawn lai vel khan chu mite chu an chhuak leh ta a. Khawi lamah nge an kal tak pawh ka hre lo. Um thuai ula, in la um pha ange, a ti a. Nimahsela, inchungah a hruai chho va. In chungah a ziza kung tian khawm zingah a thuk ru a ni a. Tin, mite chuan Jordan lui lamah kai thlengin an um ta a. Tin, a umtute chu an chhuah veleh kulh kawngka chu an khar ta a. Tin, an mut hmain in chungah an hnenah chuan a han kal a, chu mite hnenah chuan, He ram hi Lalpan a pe tawh cheu a, Aigupta ram ata in lo chhuah khan Lalpan tuifinriat sen kha a tih kang sak cheu a. Jordan lui rala Amor ho lal pahnih, Sihona leh Oga te in tih boral tak hlauh dan te kan lo hria a, chu chu kan lo hriat ve leh kan hlau a. Mitinin an hlau cheu a, an zam zo ta. Nangmahni avang hian zam lo reng reng an awm lo. Lalpa in Pathian chu chung lam vanah leh hnuai lam leiah Pathian a ni si a. Chutichuan, hei hi in chungah hian ka khawngaih zia cheu ka lo lantir ta a ni a. Nangni pawhin ka pa chhungte chungah inkhawngaihna chu rawn lantir ve ula, ka nu leh ka pa te, ka nutra te, ka laizawn te leh an nei apiang te chu zuah ula, thihna laka ta kan nunna hi min chhanhim sak turin Lalpa hmingchhalin khawngaih takin ka hnenah chhia chham ula, chhinchhiahna tak meuh mi siam sak rawh u khai, a ti a. Tin, mite chuan a hnenah, Kan thil tih hi i sawi chhuah dawn loh chuan in thi ai kan thi ang. Tichuan heti hi a ni ang a, Lalpan ram hi min pek hunah kan khawngaih chein i chungah rinawm takin kan ti ang e, an ti a. Chutichuan, tukverhah hrui zenin a thlak thla ta a. A in chu khawpui kulh tlang a awm a ni si a, kulh chungah chuan a awm a ni. Tin, an hnenah chuan, Tlang lam panin kal tawh u khai, chutilo chuan a umtu cheu khan an hmu hlauh dah ang che u, chutah chuan ni thum va biru ang che u. A rawn umtu cheu an kir leh hma loh chuan, chumi zawhah erawh chuan in kal leh dawn nia, a ti a. Tin, mite chuan a hnenah, I chhe min cham tir ngawt hi zawngin thiam loh min chan tir dawn mai hauh lo a nia. Ngai teh, he rama kan lo luh hian he la sen hi i mi thlakna tukverhah hian lo ṭawn bet ang che. Tin, inchhungah i hnenah i pa te, i nu te, i nuṭa te leh i pa chhungte zawng zawng chu hruai lut vek ang che. Tin, heti hi a ni ang a, tu pawh i in kawngka atanga khawlaia chhuak apiang chu ama lu chungah a thisen chu a awm ang a, keini zawng thiam loh changin kan awm lo vang. Tin, tu pawh inchhunga i hnena awm apiang te chu an chunga kut an thlak chuan kan lu chungah thisen chu a awm ang. Amaherawh chu, kan thil tih hi i sawi chhuah chuan chhia min chhamtirnaah hian thiam loh changin kan awm lo vang. an ti a. Ani chuan, In thu ang zel chuan ni ang hmiang, a ti a. Tichuan, anni chu a kaltir ta a, an kal ta a. Tin, tukverhah chuan la sen chu a ṭawn bet a. Tichuan, an kal ta a. Tlang chu an va thleng a, chutah chuan ni thum a umtute chu an kir leh hma loh chu an va awm a. A umtute chuan kawng tluanin an zawng a, nimahsela an hmu zo lo va. Chutichuan mi pahnihte chu an kir leh a, tlang ata chu an chhuk a, an kan a. Nuna fapa Josua hnen chu an va thleng a, an chunga thil thleng zawng zawng chu an hrilh a. Tin, Josua hnenah chuan, Lalpan a ram pumpui chu kan kutah a lo pe tak meuh mai. Chu chang a ni lo va, chumi rama cheng zawng zawng chu kan hmaah an tui zel mai a ni, an ti a. Carah an kal kai ta vek a. Bunglina, hriat rengna lung an phun. Tin, heti hi a ni a, a hnam pumpui chuan Jordan lui an kai fai vek hnuin Lalpan Josua hnenah chuan, Mipuite zinga mi hi mi 12, hnam tina mi pakhat zel thlang chhuak langin an hnenah Jordan lui lai, Puithiam hote dinna lai taka mi saw lung 12 la ula, pu phei ula, riah hmun, zan ina in riahna turah dah ang che u tiin thu pe ang che, tiin a sawi a. Chutichuan, Josua chuan Israela thlahte zinga mi 12, hnam tina mi a thlan chhuahte chu a ko va. Tin, Josua chuan an hnenah, Lalpa in Pathian bawm hmaah khan Jordan lui laiah kai ula, Israela thlahte a hnam zat zelin mitinin lung pakhat theuh pu ang che u. Tichuan, heng hi in zingah chhinchhiahna a la ni dawn nia. Nakinah in faten, Heng lungte hi eng tihna nge ni le? tia an la rawn zawh hunah chuan nangnin an hnenah, Lalpa thuthlung bawm hmaah Jordan tuite a lo chah tak vang a ni. Jordan a kan laiin Jordan tuite chu a lo chat ta a ni. Tichuan, heng lungte hi Israel-a thlahten kumkhuaa an hriat rengna tur a nih hi, in la ti dawn nia, a ti a. Tin, Israel-a thlahte chuan Josua'n thu a pek ang chuan an ti a. Israel-a thlahte a hnam zat zelin Jordan lui laia mi lung 12 an la a. Tin, an riahna hmunah an pu phei a, chutah chuan an dah a. Tin, thuthlung bawm zawntu puithiam ho dinna lai tak Jordan lui laiah chuan Josua'n lung 12 a phun a, chung chu tun thlengin a la awm reng a ni. Mosia'n Josua thu a lo pek tak zawng zawng anga Lalpan mipuite hnena ti tura Josua thu a pek chu an tih zawh vek hma loh chuan bawm zawntu puithiamte chu Jordan lui laiah chuan an ding reng mai a. Tichuan, mipuite chu an inti hmanhmawh a, an kai ta a. Tin, heti hi a ni a, mipui zawng zawng chu an kai fai vek hnu chuan Lalpa bawm leh puithiamte chu mipuite mithmuhah chuan an kai ve ta a. Tin, Reubena thlahte, Gad-a thlahte leh Manase hnam zat ve te chu Mosia'n an hnena a lo sawi tawh ang khan Israel-a thlahte hmaah chuan inral thuamin an kai a. Ral thuama inthuam diam mi singli lai indo turin Jeriko phaiah te chuan Lalpa hmaah an kai a ni. Chumi ni chuan Lalpan Josua chu Israel ho zawng zawng mithmuhah a chawimawi a. Mosia an ṭih ang bawk khan a dam chhung zawng chuan an ṭih ta a. Tin, Lalpan Josua hnenah chuan, Puithiam ho, thu hriattirna bawm zawntute kha Jordan lui ata lo chhuah thu pe rawh, tiin a sawi a. Chutichuan, Josua'n puithiam hote chu. Jordan lui ata kha lo chhuak tawh rawh u, tiin thu a pe a. Tin, heti hi a ni a, Puithiam ho, Lalpa thuthlung bawm zawntute chu Jordan lui lai ata an lo chhuah a. Puithiam ke te chuan khawmual a rah ve leh. Jordan tui te chu a luan pangaiin a lo luang leh a, a hma ang bawk khan a kuang zawng zawngah chuan a luang liam leh ta dul dul a. Tin, mipui te chu thla khatna ni sawm ni ah Jordan lui ata chu an chhuak a, Jeriko chhak lampang Gilgal-ah awmhmun an khuar ta a. Tin, chung lung 12, Jordan lui ata an put chhuah chu Josua'n Gilgal-ah chuan a phun a. Tin, Israel-a thlahte hnenah chuan, Nakin hnua in thlahten an pa te, heng lungte hi engtihna nge ni le? tia an la rawn zawh hunah chuan, Israel hote chuan Jordan lui hi lei charah an kal kai a ni, tiin in thlahte chu in la hriat tir dawn zuk nia. Lalpa in Pathianin hmanah tuifinriat sen chu kan kai hma lova kan kan hmaa a lo tikang chat ta ang khan, Lalpa in Pathianin Jordan tuite hi in kai hma loh chuan in hmaah a tikang chat ta a nih hi. Leilunga hnam tinrengin Lalpa kut hi a lo chak a ni tih an hriat theih a, Lalpa in Pathian chu kumkhua a an ṭih theih nan, tiin a sawi a. Bungngana Tin, heti hi a ni a, Jordan lui piah thlang lama awm Amor ho lal zawng zawng leh Tuifinriat kama awm Kanaan ram lal zawng zawng chuan an kai hma loh chuan Lalpan Jordan tuite chu Israel-a thlahte hmaah chuan a tikang chat tih an lo hriatin Israel-a thlahte avang chuan An thinlungte chu a lo tui zo va, zam lo reng reng an awm hek lo. Gilgal hmuna serh tan thu. Chutih lai chuan Lalpan Josua hnenah, Meilung chemte siam langin Israel-a thlahte hi an serh tan a tum hnihna tan sak leh rawh, a ti a. Tin, Josua'n meilung chemte te chu a siam a. Israel-a thlahte chu vun hmawr tlangah an serh a tan sak a. Josua'n an serh a tan chhan chu hei hi a ni, Aigupta ram ata chhuak ho zawng zawng, mipa ral kap mi zawng zawng te kha Aigupta ram ata an chhuah hnu khan kawng lakah thlalerah an thi zo ta a ni. Aigupta ram ata chhuak ho zawng zawng kha chu serh tan sa vek an ni a, amah erawh chu Aigupta ram ata an chhuah a thlalera kawng laka piang zawng zawng kha chu serh tan an ni ve lo. Lalpa aw an ngaihthlak duh lo avanga mipui ho zawng zawng Aigupta ram ata lo chhuak Ralkap mite chena tih borala an awm vek thlengin Israel-a thlahte chu thlalerah kum 40 zet an vak an vak a, Lalpan chhechhama a lo tiam tawh ang ngeiin an thlahtute hnena a lo tiam tawh hnute tui leh khawizua luang ram chu an hmuh ve a phal ta lo a ni. Tichuan, an thlahte, anmahni aia a dina te chu Josua'n an serh a tan sak a. Kawng lakah khan an serh tan a nih loh avangin serh tan loh an la ni reng si a. Tin, heti hi a ni a, mipui ho zawng zawng serh an tan zawh chuan an dam hma loh zawng an riah hmun, mahni awmna thevah chuan an awm a. Tin, Lalpan Josua hnenah, Vawiinah hian Aigupta ho hmuhsitna cheu hi nangmahni ata chu ka lum bo ta e, a ti a. Chutichuan, chumi hmun chu tun thlengin Gilgal an lo ti ta a ni. Tin, Israel-a thlahte chuan Gilgal-ah awmhmun an khuar a. Tin, Jeriko phaiah te chuan chumi thla ni sawm leh ni li ni tlaiah chuan Kalhlen kutin an kut a. Tin, Kalhlen kut zawh tuk ni la la chuan. chumi rama buh, chhangdawi dim telh loh leh chhangper kan an ei a. Tin, chumi rama buh an ei tuk atang chuan mana kha a tla ta lo va, Israela thlahte chuan mana chu an dawng leh ta ngai bawk hek lo. Chumi kum chuan Kanaan rama buh leh bal chu an ei ta zawk a ni. Josua leh khandaih keng mi pakhat. Tin, heti hi a nei a, Josua chu Jeriko khaw bula a awm lai chuan a dak a, a han en a. Tin, ngai teh, a hma zawn lawkah chuan mi pakhat, a khandaih phawi sa kengin a lo ding reng a. Tin, Josua chuan a han pan a, a hnenah chuan, Kan lam atang nge i nih kan hmelma te lam atang? a ti a. Tin, ani chuan, Ni lo ve, Lalpa sipai hote hotu a lo kal ka ni zawk e, a ti a. Tichuan, Josua chu leiah a bawk khup a, chibai a buk a, a hnenah, Ka Lalpan a chhiahhlawh hnenah hian enge sawi tur a neih le? a ti a. Tin, Lalpa sipai hote hotu chuan Josua hnenah, I ke phah ata i pheikhawk kha phelh rawh. I dinna hmun kha a thianghlim a ni e, a ti a. Tichuan, Josua chuan a phelh ta a. Bungrukna Jeriko khua chu Israel-te an luh theih loh nan an khar tlat a, tumah an chhuak lo va.